alien kan ti fo te hi anom tak takem ti hi in hialna atam hle maya tin tun ma deuh phe kha chuan UFO mu nia in soi mitam tak anomin fiapo ancho sak sak thin viau ani kan khovel zaw zia le thil mak tam zia te hi helaya thutluang mai chung hi chuan kan the thui tak lo viau maya tin khovel zaw zia chu mizoram po la pel manglo keini ang tan chuan hriat fia har viau mai bok khovel mai ni lo universe zaw zia phe chu kan the thiam lo viau ome vana rc de neu kan hmu thin te hi kan khovel aya lian fe te an ni nok loma mithiam te chuan che sang hlom lok ten an thena galaxy tam tak aoma galaxy pakhata ringot po kan khovel aya lian tak rc maktadoi tam tak anom bok ani hetiang ani wang hian khovel pon lama thil nung alien kan ti te hi an om ngei ring an tampha hlea rc danga po hian nunna nei thil dang om theya ngai an kat nuk reng ani an om le om lo chu fin fiana om tak theilowa fiana thatok nei nia in soite po sarkar thunei tu ten an ubet mia mai zel sia keinin kan hriat phak chin chu an ti zong hi ani deuh mai ome chuti rual chuan thil mak tak a thleng ve fo maya pahnih khat lek hi kan hantar lang chin don ani himzarvi khuwa hi heinola Finland chimlam atanga kem sompanga vela hla ania kumsang khazakwa samsari khan thingkit tu arno heinon nale athian pa esko vizo lo nei mi chu himzarvi a hian votlengin anhun olte an manga ngonoi mun failaya an chollain thil rivung mai hi an thethut maya vanlam an hanen chuan thil eng deuh mai thlok vu mai chu an muta thut maya chulai mun failai pan chuan aron thlok zela ahniam ta tuala eng sen po phut mai hian abo chuk mai boka chu an thil mu chu abial among lamphek ania boru ka chuan akang vu maya te chuan chu thil thlok atang chuan thil bial dang hi leilam pan chuan aron chuk thla chu thil bial ron thlok chuak chu le atanga fit somvel boru ka ading ta vung maya arno le esko te thian dun chuan makti takin an en dun reng maya chutia an en reng lai chuan chu thil bial atang chuan thil eng tak mai hi leilama chuan aron in kap chuk thla chumi thil eng chunga chuan thil nung mishing ang deuh bom dum a enga eng phezo mai keng hi an hmu theita chu alien chu meter ko vel laia sang mishing pian ang deuh ma se ban le ke vel sin ang reng tak si nar zum kom deuh le bengtereu te zum deuh vin ven an nei boka korsing lampang le ke korsing duk deuh le but pian mak tak abun boka helmet ang deuh mum zui deuh put hi akhum boka chutia makti taka an thian duna anen reng lai chuan chu alien chuan abom ken atang chuan eng mak tak mai hian an thian dun chu aron en ta ti chuan an panhi chuan eng po chuai mai chamup mai chuan atuam ta vel vek mai ni an mani po anin mu thei talova reivak lo nuwa chuan zoin eng po chuai mai an mani bom tu chu akiang ve ta tiala ma se chu alien le UFO chu mutur alo om to lo ani an anuam lovin mak anti kher maya arno zawk chu akal sundona ache theita reng lo mai ake chu alo zeng ta thlat maya kal atum chu atlu sop ta nuai maya athian pa esko chuan kem thum zeta la anin omna chu akwa thleng ta thak ani chumi chin chu arno heinonen chuan luna ngut le ngong na te anei chhotrana azun adum vek mai boka chu tiang chuan thani chuang chu a om pha ta ani athian pa jok esko vilzo ero chu a chaw deuh hmul reng ti mai lo chu hannat em anei san lova an mani en call tu Dr. Pauli Kazanoza chuan anom dan chu radioactive radiation chak tak song bol shep ang ati thu asoini hemin hu po hian arno hian UFO hi voi enge mozat amhule niin ain soi makdeu mai chu he an UFO mu hi January ni sari sang khajakwa somsari hian mithen khatin July ngo chungzona thil eng thlok an mu thu hi an soi vetlat maya tin anu fea mi panau pang pakhat chuan kumsang khajakwa somruk pakwa khan July ngo a tho chuan chutiang UFO chu amu ti asoi vele hnunwa min anui zat alo awangin alo soi chuak ngam lo mai alo ni July ram ngo vela chuan UFO an mu fo mai niin mitam tak chuan an soya amai ro chu then khatte hi chuan fiana rin tlak tak an nei lem lo wangin an oi sak vek du lem lo ani
Baltic anomaly vo in thlenga mithiam te luti hai em tu chu he thil Baltic anomaly hi ani ome Baltic UFO ti te point an soi thin boka kumsang ni som pakhat khan Swedish researcher pani Peter Lindberg le Dennis Asberg te chuan an team tenen ro hlu zongin Baltic tuipuimong lam chu an thrut kuala hemi tum hian tuipuimong enna sonar chuan thalak mak danglam tak mai hi alo la fu tlat mai he thil hi fit zan hi bial vela lian ni in leilung pian ken ve reng nge thil dang zawk ti hi mithiam te lu ti hai tu le mithiam velo ten engwaka kan ngai lem lo mak tak si chu ani he thil chui chiang tur hian ocean extreme te chuan khol tha zawk nen Baltic tuipuimong lam chu bungbuwui chungin an pan ta them maya tuipuimong an juk thlen chuan an thil hmuh chuan abara khai chiang hle chiang zawka an hanen chuan meipui chena niom tak lian pui in rem kwal dul mai le eng thile moni ina akhu luk mai chu an chu hmuta ni tin thlona tum mun runway niom takin chu thil chu a chhun rui mai boka chu thil ai ma maktaber zawka chu zir chiang tura kalten chip chiar zawka belchian tuma an han pan nai chu an du angin an nai thei ta reng lo maya meter zan hi aya hnaya an kal theilo ani deuh top mai kal nai tuma an pan nai viau don chuan an khol zong chu a thi veka signal zong bo ngal vekin engemaw force sak tak hian alo nor le zel maya meter zan hi aya hla chuan an khol po chu thatakin anung vele zel mai bok khol tha zawk kengin voi tam tak an lu chil hnu poin ma an son theilo hlea eng thil nge ani chia hria chualovin mi makti ala hlo reng ani then khat chuan UFO che sualemo UFO base emo ani an ring fur hloma chu mai baka khovel danga kalna UFO portal emo tuin hnuai Stonehenge emo nitura ngai anom bok ma se eng fiana tak ma hmutur alom theilo ani e alien le UFO kan ti te hi ringlo viau maila munia in soi hi anom nok reng maya mitam takrin dana chuan area 51 te hian alien te le UFO te hi chu an thchiang hle tura an ngai ani khulai hmuna khuan alien taksa te po an kol nin an ngai bok engpo ni se Baltic tuipuimonga thil om hi chu thil mak danglam tak chu ani ve shim ani